He thil thlen hun hi ni kum top lampang khan ani a ka pasalin boral santa ka wangin ka pa bula ka insona chuta tang chuan na ka zonga leilote a hotel pakata chuan na chu ka muta a ka hna a chuan buai viau thin maila nuam lo ka ti hran lova ka lung len te po azia khop mai night shift ka nei thina wangin ka hun ola te chuan ramhmoi film te ke en thina ka mu chuak lu tuk tur te po ati zia om khop mai ka shift a hun meu khan chuan keima chawin ka om thina a kha tokin ka bosin ka thatlo te mi ron zot thin bok ka du chuan assistant pakhat ka nei theia ama ero chu buai reng ka du zo ka wangin kan boss nena chuan assistant anga ilo thu chu ka shila kha zan khan zandang ang bokin apa ngaya mase zandang ain are zok thung ka chera chuan thu in cctv te chu ka check kwal vela ka check zo chuan ka phone kan en kwal vela mase chuti lai tak chuan thom rimak tak ka shata cctv chu ke en ngala mi pakhat kor eng ha hi kalam aron pan lai chu ka hmu a ke po chuan midang ang bokin kan guest che anyang ti in alam pang chu ka pan ve ngala mase kabul aron hnai chuan ani chu arim chhia in athom hak te chu abal khop maya ani chu biak tuma amel ke en chuan banglam pang chu ngun taka alo en reng mai lai hi ka hmu a en na zone ka ve en ve pon engma ka hmu bok si lo makatia ka hlau lek lek nge ani chu ron hoile vat mai don emo katia amai ro chu ron hoile vat tak mai lo awang chuan ke chu in beng dain ka kal hnai shata ani hena chuan hello sir puithina check anayem katia ani chuan room tokin miron mela ka hlau deuh chu ka tol hnung shot nge chu pa chuan mi mel reng chung chuan rap om deuh hian anuya alei chuan a hmui te chu an liak kwal vela chu thil ka hmu phei chuan ka rapin ka ten tak zet amai ro chu in beng da in ani kha biak le ka tum lai tak chuan ani chuan ka chi petagin ka ke thleng chu uluk tak hian min ena reilote nuwa ka kuta zungbun chu a hmu ve le chuan a hmel chu in thlak dang lamin thinrim tak mai hian ti hian min ti a he thil hi nge sir ka pasanin ka in nei zungbun ani hi chu pa chu a hma ai thinrim le zualin ti hian atile a pasal ini to mo engwangin nge dot min shit engtin nge min bum thei zok sir ithil soya ka vasha thiam lo ve kan guest ni a ama ro chu police ka ma in min chwa san vat ro oh ka ina tagin min the chwa itumelo nang mai che hi ka sha chiang lu tuk tat ka ina tagin chwak zok ro ti in chu pa chuan min man tumin akut chuaron phara ka tol nun jong chuan leya chuan ka tlu chor maya ma se theilavin office kongka chu ka wa honga chuti lai tak chuan ke chu min an pota chu churem changa la in akut chu na takin ka khar chila natwara aw lai chuan ke chu office room danga ka tlana kongka chu kal ngalin rang thei ang berin police chu ka khol ngala chu pa chuan kongka chu ring takin ron chuma ma se reilote a police te chuan chu pa chuan ron manta keipo statement peturin police station a chuan min hruaya statement da ka pek zo chuan ka pa le ka boss te po an lo thleng ngal bok
police station ka chhuah san lai chuan police pakhat hian an man pa kha rei tak an zon tawh thu le a thluak lama chian lo la nei thu te min shila he thil hi voi tam tak thlenna ni to in me chedang tam tak a tha tawh thu le an mit mu te chu alak chhuah sak thu te min shil tel bawk ani chu thil ka hriat nu phei chuan makkati in ka hlau le zual em em a karil ru te chuan van ne ka in ti khop mai ka chunga thil thleng ang hi tu hne na ma a thlen to lo ka bei se he thil thlen hun hi kum khat kalta khan ani a tlai khat chu ka thian te nen shopping turin kan leng chuaka thla te po kan dana sa khop mai ma se kan thian nu pakhat chu ron nui tet te ta ani hnena chuan enge ni ta tia ka zo chuan nui tet tet pa chuan kan hnunga mi pa pakhat ding son min en ring thu min shila chu pa chu ke na ani chu palian tak ni in lukhum akhuma tarmit tum awwa bok ka thian te chuan in then ompa ami ti ten min zota a then chuan i tiktok follower zinga mi an lo mo ti in an soi chuan ka phone chu ka cheka ka follower zinga mi lo ni nge ya chu thil ka hmu chu makka ti khop maya ka hlau thong deuh chu rang takin ka block ngal nge nge a hnu loka mcdonald ta chol turin kan kala chuta thlamuang ta kan chot lai chuan ka phone a message pakhat hi ron luta ka en chu khapa nge kha ni ani chuan engwangin nge min block aron ti a emoji pani aron thon tel bok chu thil ka hmu chuan karil ru te in min zui ru emani le tin ka ngai to a ama ro chu engdang ngai to lovin ka block le ngala ka thian te po ka shil lem lo dar kal khat aliam le meu chuan man in lam theuh kan pana chutia in ka ho nu chuan ka laptop te ka phone te kan khoya ka khoi zo chuan bathroom a ka luta ma se bathroom atanga ka chhuah le chuan message tam tak churon lutin eng video nge ni ngai tunge i room a om kha aron ti a ka phone chu ka cheka tu emoni in ka bedroom video chu la in an lo post ti ka hmu a chu thil ka hmu chu makkati a ka hlau hle ni chuti lai tak chuan ka almira chu zoite ron in hongin khapa bok khan i thamo aron ti a chu thil ka hmu chuan thei pato pin ka awa ma se chu pa chuan kaka chu rang takaron hup ngalin che hlei thei lovin min siama chu thom kapa ina sha chuan rang takaron tlan chavin chu pa chu aron nek ngala reilote ya police lo thleng bok police in atul ang an boy pui ngala khapa ron luna te po an chui chuaka anuwa kan thlak te ke en kwal chuan kan thlak zong zonga chuan chu pa chu atel vek ti ka mu chuak bok khapa khan a phu tok shemna hmu in zela omreng se katia khapa mel kha ka hmu to lo ngi ka be sei